Israelin safe zone a bei pui thlak na mi som pahnian thi Israelin khochak lam Khan News chhuah san tura thupe ka siam hnuwa Palestinian mi som pahnih te chu he bei pui thlak na hian an thi a chung ko pakhata mi pakwan tela safe zone ta na hmun ruata hian mi som pahnih te hian thi ni in Associated Press chuan a tar lang UN chuan Israelin khothlang lam khopui Khan News bula mun sang chhuah san tura sipain thupe kan chhuwa wang hian mi nuai ni si nga vel chu nasa taken hong ni in a chu ta ne Gaza ral tlan zong hi maktaduai khatle point kwa velan tling to ni in a chu ta ne Gaza City ya sujio venga Israelin tun hnaya bomati po wangin mi pakoi nunnan chana mi som pasarian hliam ni in Al Jazeera correspondent chona tarlang he thil thlen lai hi punkhom na hmuna mi puiten an veng chunga an chen na in lama kir le an tum lai ni thuan soya Palestinian activist chuan Gaza Strip khothlang lama Khan News a European Gaza Hospital chunga thil thleng video an post ane hei hi Israel sipaiten in thiar chuak tura thupe kan pe ka wang ani a video pakhata chuan damdoi in hi damlawle hmun dang in son chuak te omna hmun khar ni hnuwa tuna chuan service om to lo ni in alang ani Saudi Arabia chuan Gaza Palestinian telaka Israel in a bei pui thlak na ti top tumin political le humanitarian front ta thorim na nasatak anei thuwa soinon le ni in tual chung media te chuan an soi Saudi Press Agency SPA na tarlan danin he thu chhuah hi chimlam khopui Jeddah Crown Prince Mohammed bin Salman ke shroi Council of Minister meeting nei hnuwa ti ani a meeting a hian Palestinian state in khovel pum huapa pomani zel theinan an hmalak na te thlop turin kingdom in international hmalak na te an thlir ho bokani me ni ruka Israel sipaiten Rafah an baya Rafah crossing an thunun hnuwa humanitarian aid truck te lut na sa takin atla hniama hei wang hian Saudi Arabia in Gaza Strip a civil mi te hne na chom dol na pek chun zom zel chu a soi war hle ani thlako chung zet rongbol nan nei chun zom zel awangin Israel sipaite tan thila boi thlak chho tran hle a tunnel le infrastructure ti chiat hian huna du hle ani heradi ultra orthodox mi patane na sipai na hau tak tak kalpui na konga intluklan lo na chuan sipai na tho anghong na sa hle a Gaza khothlang lama Mekhazi refugee kema Israel bompuak mi pahni thi na chungchang hi amain report om to ani tuna hian Al Jazeera correspondent chuan Mekhazi marlama Israelin karabom hnuwa Beler Bala Al-Aqsa Hospital a ruang pathum thleng to ti tar lang bokani Israel sipai te chuan Palestinian mi pahni chu Jerusalem mar chaklam West Benga hisma khuwa train an man ni in Wafa chuan a tar langa Israel sipai te hian Ramallah khopui chunga Al-Masai venga a chen in an dap hnuwa mi pakhatan man bok ni in Wafa chuan a soi hemi ma hian Israel sipai te chuan Palestinian tang pakhat settler pakhat thatu nia po chung ko chen na in an ti chhia ti an tar lang to boka Al Jazeera fact checking unit in footage safin fiadan chuan Nablus khothlang lama duma khuwa a he thil thleng hi tar lang bokani ramlo to West Benga Ramallah bula dan lava o Zion outpost a thil thleng te an report thina July hmuna chuan Israel mi cheng te chuan security force 10 July hmun chu an clear lo nan an hmalak na te an do dal thina ni tuna hian Israel army radio chuan settler 10 security force le civil administration official te chunga molotov cocktail an peini in tar langa exapo dan lava outpost bula intersection bula car telungin an vom ti tar lang bokani o Zion hi kumsom pathum vel kalta khan Israel thalai rolten Palestinian rammi malrama makeshift building an sakma sak bertang khan ti chiata sak thatani photo a o Zion a hian Israel higher planning committee chuan voin le naktuga hian thutkhom na nein West Bank ramlo huam chunga dan lawa chen na le outpost tam taka in thar sang ruk chuang sak phalna emo
mason na kalpui chung changa soi hauna an nei dona ne mi te chuan he Israelin Gaza Strip huam chunga mun him in son le mun him dang pan chung changa Israel thu soi hi an ring theilawa Gaza rampuma mun him om lawa tuna khan Yunis thil hleng hi a fin fiana ni a thlatam tak chung chu boina om to ani tin boina thlenna hmuna om ve pakhat chuan a soi Israel sipaite hian mi puite himna hmuna thon emo mi puite ven himna tur thu pek emo an soya ma se hei hi ground a chuan a dik lo hle a ani na taka chuan mi ti boi tu le in hnial na tam tak siam tu ni ti in mi puilama tang report chuan a tar lang Israel sipaite thu pek angin hengi ve khoi son zone emo se feria emo ami an in son lu hian an thlena tanga dar kar engemaw za chhungin in son lu tura an ti na hmuna hian than ni a hei wang hian mipui an in hnial na sa to hle a bompuak tur chen na in chhunga an in son du lo wangin mi then khat te chu kongpui le dai fe ma te an riak mai ni in report chuan a soi South Africa chuan Israel Gaza Palestinian telaka genocide tu apo Israel chu International Court of Justice a hruaya genocide chu anamanga inti chimi tumna ni a ma se thumal dang herbicide ecocide le domicide te chu Gaza thil hleng soi fianan manani thung London a chanchin bu Ashar al-Assad chuan Hamas thu chuatar langin Sahia Sinwar omna hrachiang tu chu mi pahnih pathum chawan om ni na tar lang mi pahnih emo pathum emo ai tamlo circle claim te da chuan a omna hmun an hreveka amamo sang te chu an hum hima chu ba ka movement hroi tu te ne na an in biak po na po ati chiang hle ani hemi ba ka hian movement hroi tu te ne na an in biak na po ati chiang hle ani ti in a ming tarlan du lo chuan a soi thudon na chuan Israelin Hamas affairs le second tier hroi tu tam tak tha atum lain Sinwar hi Israelin hlotling taka a beizinga tel lo tia soya thudon na chuan Sinwar hi leichung lama emo Gaza ta nela omle omlo po soi chiang lawani Palestinian enclave atanga no chhuana tur inrem na siabangai tu don ti arin lo thu an soibok tun hnaya Gaza khothlang lam Mekhazi khochak lama raltlan kemta Palestinian pol pakhat chu Israelin kapa mi pahnian thi ni in Al Jazeera correspondent chu natar lang tun hnaya Central Gaza a Nizra refugee camp chimthlang lam chu Israel artillery manga ka ani thuan soya Israel sipaite chu nimin jing khan ramlo mek West Benga Ramallah bula dan lawa o Zion outpost ti fai antum lain Israel sipaite chu bulldozer chunga anlona tayaran halbok ni in Israel army radio chu na tarlang